Hlawhtlinna kan thian pakhat hian tum khat chu a Facebook status a hian Hlawhtlinna chungchang thu post tam tak ka hmu a Mahse a post tu te chu mi hlawhtling lo hlir an ni ti in aron posa ka ngai to chhun zoma mi te hian an hlawhtlinna chau nelvin hlawhtling tura an baina konga an thil ton mang te hian midangte an kal thelna tur laka pui an tumna ani reng sia katia Thalai te hi hlawhtlin chaka tui halvek kan ni narin om thil engemaw hlutham tak ti kan chaka Mahse chu kan du thu sam ti tur chuan rem chan na kan nei rem chang lo hlom chau ani si tuntuma hian ataka mangchin paite tan hlawhtling tura rabi masa poimo tur tlema zong han soila hlawhtlinna hi mi zong zong tan ani sia amasa in mola zawata channel i thlir meka ilo like in ilo subscribe ve don nia Hlawhtlinna konga hian amasa bera tan chuan kan thil thlir dan ril ruput mang hi apoimo a tuna kan din mun hi kan kum khodin mun ni tura kan du lo chuan kan siam that angaya thil reng reng siam that ngai ani to chuanin ni tur ang ni phalo alo ni fothin chuwang chuan kan din mun siam thatorin kan hmabak emo kan ni tum din mun thazoka kan thleng thei ani ka ti ve thei ani ti ril ru kan put thlat angai ani mi hlo chamte chuan hetianga ril ru an put thin lo awang hian eng thil po ma chon se bai ve chin ama in a hel na kong an dap thina thil lo thleng an ma chon dan adik lo avangin Hlawhtlinna chuan akal khum ta thin ani eng po hi hlau lo le tumru na ne na kan bai angaya adota chuan vision mumal tak nei ani then khat chuan kan no pan lai atangin vision nei tura fuina kan dong lo ani mai thei Mahse mani in kan in siam thei ani ti hria in le midang hrelo zawkte nena vision nei tura fuina petu kan ni thei ani ti hria in ma chhop fel fai tak kan in siam tur ani khwal kan zin dona kan zin na tur mun kan hresa thin ang hian kan ni du le kan thlen tum na chu kan ti chiang tur ani a pan lam nei lova ni tin hun mang ve mai me tan chuan kan ui om lutuka chuwang chuan kan thlen tum na mun min thlen pui thei tur thil kan thlan thiam apoimo bok Mahse vision hi eng ang po in nei thama ila ataka kan chantir si lo chuan aro pui chuang ho lova kan vision te ataka chantir hi mihring nuna bung poimo lai ani reng fo ane chuta chia chuan mi fing jok ta chuan mani kan poimo antia an thok chuak nal ta thin ane hemi konga hian kan ril ru kan pek angai em a hriat lo kar hian hun tam tak lo khoral veng veng hi a ola kan ril ru kan ti nun that angaya phur hun nga ka games emo khel veng veng te po a ola kan vision te hlawhtling tur chuan phur taka kan thlen tum na lam pan hi kan ril ruwa poimo masalisa kan da nge nge turane phurna hi apoimo le em boka phurna tel lo chuan rei tak tlin a hara kan ti tum emo kan ni tum kha alo thlen mai lo chuan phurna nei lo na na chuan kan beidon san le mai thin chuwang chuan kan thil ti chu hlim le nuam ti taka kan ti zel theinan mani kan in fui phur fo angaya chu kan thil tum chu engtika emo ataka kala chantir don ani ti beiseiin tlat chungin gol kan siam tur ani a hetianga bei ram ram tur hian phur hun nga kher tur ani lo chuti lo chuan phur hun nga kin kum top kan thleng zak zak meng ti a lo oma phur na hi manin nei mai baka midangte ti phur tu nei hi Hlawhtlinna konga thuruk poimo tak ani tel bok adot le a chuan hun hlutna hriat hi apoimo le em boka namfing masa jok ta phei chuan poisa nen an lo te khin hial reng ane mi zong zong hian nitin hian in ang vekin second singriat le sangruk zali theuh kan neya mana ang maya atuka tana khek thailo thil ani le ngal mangthiam lo maila aliam zel si chuwang chuan kan hun man dan hian kan ma hun thui tak a hrilh ti hria in hlut le tangkai taka kan man thiam atul bok khovela miro puile mi hlawhtling tak tak te po hi an chanchin han chiarila hun hlutna hria le hun mang tha tak tak te vek an lo nia chutianga hun I man that phot chuan mi taima iloni tel ngal to meidon ani a than pa a taimak zir ai chuan hun hlutna hriat chiana a hlok thlak le tangkai thei ang bera hun man mai hi taimak na bul thut ani sia Hlawhtlinna konga rabi masa po ani bok
achang chuan kan du lo dan deuhin thil a thleng ve thin ang eng emaw loh chamna te pawh Mahse chu beidon nan kan hmang tur ani lo sot chu a sot lo ngei anga Mahse loh chamna reng hi khoi emaw kal kan tuma kawng kan bo wangin kan tum ram pan na kawng ni lo kawng danga kan peng hlek ang zawa ngei tur ani scientist ropui tak tak te pawh hi khovela loh chamna ma chon ngun ber te an nia Mahse an tum ru na le beidon du lo na ra chu atopa hlawhtlin alo ni thin kan pi le pu kan nu le pa ten kan tan an thei tok an lo hlan to a keinin kein ka wang lai ka that lai hian ka fa te tan ka thei top kan hlan ve ange tiril ru kan putlat a kan fa lo la om tur te tan nun nuam zawk le thil tha zawk nu chhia kan tum tlat tur ani a kan tu le fa ten kan nei phak lo nun nuam zawk an ron nei a keini ai fing zawka an ron seilen kan du chuan kan vo in ni tin hi an tan kan hlan tur ani a fa kan la nei kher lo ani poin pathian hi a tha a ama zara kan la nei ve tura in ngai la chumi atan chuan rilru siamin kan phak to ka thuin thil thir thin bok ila kan that lai kan chak lai hi hlok le tangkai takin i hmang theuh ang u hlawhtlin hi thil ro pui tak tak le kan nei ve phak lo thil tha tak taka chau hian a om lova kan ban phak mai a hian a om renga kan hai paile pailowa hian thui tak ain ngat ani hlawhtlin le hlaw chamna inkar hi tong khat chau ani te po an lo ti thin then khat chu a thleng mai lo ve thin boka Mahse chu beidon phah nan man chi ani lo tei rei pai angaya Mahse tei rei pai tia po hian om zanei lo tur thila tei rei pai ero achi lawang kan tui zong le kan ni chak te kan du zong te ti thei tur hian rem chan na kan la nei lo ani mai thei Mahse lal solomon hne na ui lo le hau lova fin na pe phal tu engkim ti thei tu pathian chuan kan mamawh tin reng po min pe phal ani ti ringtlat ila athu anga kal chung zela mi hlawhtling te kan lo ni theuh theinan lalpan mal min som sak ro se hlawhtlin kan thian pakhat hian tum khat chu a Facebook status a hian hlawhtlin chungchang thu post tam tak ka hmu a Mahse a post tu te chu mi hlawhtling lo hlir an ni